thlir tu te chibai ule video masa sang ni som ni Delhi Assembly in Thandon campaign laya Times Now TV anchorin mipui ma Chief Minister Kejriwal akom na kan thlir hawa tuntuma hian chumi chun zom na ama kom tu Rahul le midang then khatin zo na an zo le Kejriwal chan na te kan ngai thla in kan thlir ho chun zom le don ani ama sa in Rahul hian mipui lama tanga zo na ron lut anda khom zinga mi le khathem pakhat la in achiara cheng vaibel che zaman project hi engtin nge vaibel che somruk lekin in tho zo thei bi kang ti aloin ziaka Kejriwal hian kan ti fo thina lom heng te chu azo tu hian engtin nge in ti thei bik ti a min zo atum ni inalang mi tam takin thil chi sang sanga thlonin in sem na sa si a khoi tangin nge poisa in nei zo zai bik ti in min zot fo thin kumnga chungin engchia ma kan ti pung lova alet lingin kan ti hniam hial zok chuti chungchuan Delhi hi India rama hlep neya budget kalpui theiom chun sarkar kan lani fan sarkar dang zong chu leiba nei vekin ania an kal Rahul sarkar lai puipo choi bela akal lain Delhi sarkar chu po Aam Aadmi Party kan sarkar atang che in hlep neya budget kalpui thei sarkar om chun kan ni chu ke ya soi mai ni lovin CAG report in asoya chumi om zia chu chia tipung mi asi lovin kan sum man chua ain kan lak lu ala tam jok fan ti na ani chu corruption kan ti to pa wang chowa hetiang din mun hi thleng thei kan ni tuna zona kan ngai thlak angkhan cheng vaibel che zaman tur project vaibel che somruk velin kan zowa thamna tana sum tam tak sen ngai thin kha kan hum ta vek kani contractor le tender chang tu ten thamna tan an sen ral le tur cheng tam tak project estimate ta an zia tel ngai thin angkha tuna chuan zia tel langai tak lo awangin vaibel che zaman contract te vaibel che somruka zo thei alo ni ta ani wazir pura kong chong kan siam teng te kha vaibel che za thum som panga man tura ruwa man na ni lain vaibel che za ni som panga zo felin vaibel che za lai kan hum mani a chu tiang chu project dangpo tam taka om ti in achanga chuta Rahul hian tongkam nem le in ngai tlom mel fahranin street light chungchanga lut lokila atir lama ka soi to angin ke point zo na pahni khat ka nei ve a sangni som panga in manifesto a khan meichia te himna na Delhi ko thler zong zonga street light vu avek turin in tiama mase kumthum aya tamin sarkar nu sangni som paria ta tanga som pakua data a alandanin Delhi a hian mun thim dark spot sangni zasari somriat vel lai ala om ni in alanga tichuan tun hnai maya intra ma top dona ruaya street light vu tur hian scheme thar in ron chhop chuaka he hian kumnga chhunga I hlo cham zia tar langem ti in azota Kejriwal hian sarkar na kan siam kuma Delhi a hian mun thim dark spot sang sari aya tam om thu tuna I data lak na data hian asoya chu tuna hian sang sari atranga tlaniamin sang ni zathum vel ala bang ani a mase he data ina soi chau po hi nilovin mipuin street light da trul in tina hmuna pianga kan da bel mek zela Delhi hi apum puin kan chun eng don ti in achanga kutbeng ri ring hle chumi nu Rahul hian sangni sompanga manifesto a DTC bus zonga CCTV camera inda vektur thu itiama mase ti hlotlin nala ni silo hengte hi mipuin a chan hria tan duani ti ina zot le a Kejriwal hian ni e he thila hian mi then khat ko ta han zual ko awangin courtin enge mochen min ti khotlaya chumli chumnga lai tender hlo cham hnu in tuna ero chuan engkim a fel vek to a bus chunga CCTV camera vu na tho me kani ti in achang chumi nu Rahul hian fast track court somli pasari din tura in tiam lain sangni som pakua August thla a fast track court som pariat din na tur sum in pechuak chau ani a engtin nge ithu tiam hi hlen theyang ti a zo mek lain Kejriwal hian fast track court somnga pariat din mek ani a
an function tran thei trep to nge aron ti a chuta Rahul hian ka soi tum tak chu thu itiam vaka ma se chung I thu tiam te chu I vong le thin si lova chu wangin mipui tam takin tuna po hian quarantine chu min pengei maya ma se engtin nge heng a quarantine te hi ati hlotling nge yang ti kan rin ngamang ti in zo na an zo tani ati a Kejriwal hian chung te chu February ni ria ta mipui an ti chiang mai do na lom ti in a changa mipui au thom le kutbeng ri ring le hle chumi hnuah Rahul hian mihar sa le hnuai hnung te tan chenna tur in sak itiama maseni kum thleng khan chung ko sang khat zakwa vel bak chenna in pek an lan ni lo ni in BJP in an soya hetiang ani chuan I thu tiam hi a hlotling theidon lo ti na ani em ti na zot le a Kejriwal hian sarkar ma sahun laya veng sang mihar sa te chenna tur in an sak ho kha mihring chenna tlak manglova chhia le trop te ani hloma wangin chutianga chuan heng mire theite hi suan lu ngal zung ringot kan du lova mihring chenna tlaka repair masak le thom that masak phot an ni a chung thom that na chu kumin chung nge ya tho zo a chung ko sing ni atanga sing thum vel suan lu fel man kanin be sei tin ni kum lama chung ko sang khat zakwa vel suan lu an ni angai soi kha sang khat zakwa ni lovin vo in thlenga suan lu to zong hi chung ko sing khat vel an ni to bok ti in a chang ti chuan Rahul hian Mohalla clinic sang khat din in tiam lain zathum vel chau in din theya hetia itiam zat le ti hlotlin zat ain thlau thin lutuk hi mipui te ihil fia theyem ti na zota Kejriwal hian engtik lain nge kan tiam ti a zotin Rahul hian sang ni som panga in party manifesto a ati a Kejriwal hian chu manifesto chu min entir theyem Mohalla clinic kan din zat hi kan tiam a in atamasin manifesto a khan Mohalla clinic pakhat ma kan tiam lo ati a Rahul hian January ninga chuak chanchin bua I thu soi inzia khi kan chia range ati a Kejriwal hian chanchin bu le eng report te mo soi lovin kan party manifesto chu min entir theyem sang ni som panga in thlandona manifesto kan buat sai lai khan Mohalla clinic chungchang reng hi soi ya omlova zia lan nani heklo in thlanzo tharuk hnu a patampura venga en chin na pakhat kan siama tangin kan mel hriat chho tran chau zo kani ti in a soya a soi mek lain Rahul hian sar chu alom ka soi manifesto a in tiam thu ka soi lova I thu soi na I soi ti vela a soi chho mek lain mipuin Rahul hi an lo aw khum dura a then nan nuin a thenin kut an lo ben khum boka soi fu lo ain ti vel riau mai theile chumi hnu a zamdu mai bik lovin in manifesto kha quarantine ka ta nge khan Mohalla clinic sang khat in din tur thu itiama ti in a thu soi aron her dang lam zaya ma se Kejriwal hian he quarantine ka ta po hian sang khat ti thumal kan da lo vengtina kan da ang kan ti a sang khat aya tam dai kan din don ti in a changa chuta Rahul hian a enga po chu lo ni se sang khat ti thumal karon man na chan kha chu he I thu soi atanga kalak chua hi ani thalia Mohalla clinic thar za honbel le ani dona chu kan target clinic sang khat tlin tura rabi poimo tak ani don ti in ni soya ti in Kejriwal thu soi chanchin bua in ziak aron chiar chonga Kejriwal hian kan target clinic sang khat kan ti om zia kha man thia ma trulang Delhi zawzong hi square kilometer sang khat zanga ani a veng tina mitin tana ke akal thlen zung pha ka Mohalla clinic din tur chuan clinic sang khat atanga sang khat zanga vel kan mamo chuwangin alo bera kilometer khat le chan ve dan vel zela clinic pakhat da tur ang hian clinic sang khat tal chu kan ne nge yangai ni in kan ria a chu Delhi na kan mamo zat kan target kan bitum ani a manifesto a le quarantine ka ta ero chuan sang khat ti thumal hi zia lan nani lo KM khat bial zela clinic pakhat kan da du ani phei chuan sang khat zanga vel ani chaudai dona sang khat a hin atam dai don chuwangin a number zat kan da lova veng tina Mohalla clinic kan da don ti in
guarantee kan pe thung ti in a soifia tichuan Rahul hian Twitter kal tlanga mi pakhat zawna a chher chuaka chu zawna chu Delhi a boruak bolhlawna air pollution level asang hle a hi engtianga ma chon nge in tum ti ani Kejriwal an ti hian a chang pollution hi har satna lian tak atling ti mitin in kan poma keipo in kapom thillom om takero chu tun kumnga kalta chung khan Delhi boruak bolhlo hian zual lam pan lovin kiam lam apan sang ni som panga a February atanga October thachunga air quality index kha chorwalin za somnga panga ani thina voina chuan za som panga ni in za som ni panga la in pollution hi atla hniam ti na ani mase chu chu lung oi mai na chi ala nilova a aya thazok thlen nge kan latum tin boruak a bolhlo zual lai ber chu October atanga February thla inkar chung hi ani a achan ber chu bu seng hun laia bu sileng vel le thlasik aron in trana chumjing le boruak votin bolhlo aman khom thin wang te ani a chumi ma chon tur le ti hniam tur chuan tun lai thiam na manga ramchang kang ho malak dan te zirchiana kan rama chortang kai ve nge kan tum pollution tikiang tura har salai ber chu pollution siam tu ber kan threfu thailo thin hi ani tuna te po Delhi boruak ti bolhlo tu za som ni chu car khu le motor khu te ni in thil dang dang in boruak an ti bolhlo dan percentage te po ain thak dang lam zela sang ni som pathuma IIT kanpurin zirchian na nein teri organization in sang ni som pasarian zirchiang vele a chunga te chuan hun then sang sanga boruak bolhlo na chan zinga bolhlo chan le tlai lama bolhlo chan te October thla bolhlo chan le November thla bolhlo chan te ain an lo zut hlom ma wangin asukiang tur le ati hniam tura malak po thilol ai lo tak ani chu wangin dan siam tu le kang ko tu ten pollution ti hniam tur chuan pollution siam tu dik tak kan hriat chian masak atul entirnan tuna pollution alo na sa em a pollution siam chuak tu dik tak hrefu chatta ila chu thil chu kan khapin kan ti to panga ti chuan pollution po atla hniam ve mai don ma se chu pollution siam chuak tu ber chu hriat fu fak thei ani thin lo awangin Washington University kan rona annin an bungrua le man rua te an mamo ang tuna hian bunfel mekin April ni khata tang chuan an laboratory po in na thok tan thei to dona chumi nu chuan hun bimil zela boruak ti bolhlo tu dik tak hre thein ati hniam dan tur po a hriat zung thei to ang ti in a changa Rahul hian ani le motorin tlan chok chungchang kha mitam takin thil om zenei lova an nga ya kalpui chun zom zeli tu mem ti na zot le a Kejriwal hian motorin tlan chok hi chu atop kho ka tak tak pollution level asan tong khong tak taka ati hniam dan tur kong dang kan hriat to si lo huna tak tak ni som atanga ni som panga emo chung vela ta na kalpui thei chau ani ti in a chang le chumi hnuwa Rahul hian midang pakhat zo na ha chiar le a chu engtika nge a thlona thil sem hi ti top don chia pe tu tam tak hi an chia tling khom hetianga thlona thil sem na na I man thin awang hian an lom lo ti hi ani a Kejriwal an ti hian a chang aron zot tu hian he channel hi alo en ve ani chuan ti hian kan zot let ve ange tun hnai maya Gujarat Chief Minister in ama mi mal man na tan chengvai bel cheza somkua pakhat man thlo na aleya kein kum khat chunga Delhi meichhia te bas chuan man na tan chengvai bel cheza som level ka seng thunga hetianga meichhia te bas chuan man na thlona ti saklo hian Chief Minister man tur bik thlona chengvai bel cheza som ko chuang man leiveta ila he zona zot tu hi alom do nem ni chu thil thra ni in angai zo kem ni tulo taka poisa luang ral tur veng him shamin in tan rong kan bola ei rukna le thamna aluang ral thrin sum mangte a in fa te zirna thra thlona kan pe te hi enge a poina le a that lo na om corruption ti topa sarkar damdoi in kan ti masona in enkol na le damdoi man zong a thlona kan kalpuin party dang ten Kejriwal la hi engkim ma free a kalpui reng mai ti in min soi sela hei hi ka zot du ani
naupang ten na thlonin zirna an dong tur ani dawn lawm ni tia soilaiin mipuin lawm takin a thlon tur ni tiin an lo changa chuta Kejriwal hian damdawi ina te pawh thlawna damdawi don in duh nge duh lo tiin a zawt zuia duh lutuke tiin mipui an au ring hle Kejriwal hian zawt chhun zawm le in Delhi hmeichhia zong zong in chang te u in tan bas chuan man ka ti free ang nge keima tan thlawna ka le yang an ti mai chu mipui rilru a hne in au thawm le kut beng ri a ring hle a azot tupa pon na lo thlir ani chuan zot fu a in tih vak a rin awm lo Rahul po in soile chuan tur dang hrelovin midang zawhna ti hian a zawt chhun zawm kumnga chhung electric bill a thlawna kalpui thei ani lo tih hriat chian awangin in sarkar hlima kalpui ngal lovin tuna Trump to dona ruaya vote mu nan in kalpui ani tiro tiin chuta Kejriwal hian kan manifesto masa khan kan da tel lo chungin mipui te ta na tangkai le an mamo ani awangin kan kalpuya tuntrum kan manifesto le guarantee ka ta te hi chuan kan ziak thlapa kumnga chung kan kalpui chhun zawm ngei bokang ti in a chang chumi hnuwa WhatsApp kal tlanga mi in zawna video an ron thon te Rahul hian screen a ron tilanga amasa bera mi hian Arvind na chibai a ron buk baka Delhi a na thatak tak an tho awangin lom thu a ron hrila in thlan lawam turatana du sakna ahlan baka Arvind na hi Delhi mai ni lo national levela politics khel chho zela tumle tumlo azota Arvind an ti hian a chang kechu mite takte le engma lo mai kani a Delhi mi puin keima rin na ngatin an rong bol sak turin mo phurna sang tak min pe a he mo phurna hi alian em maya tunatan chuan hei hi katan ala tok ri tiin chumi hnuwa Rahul hian WhatsApp atanga video an don dang a play chhun zawm le a pu chief minister hei hi ka zawt du che kumnga kalta chung khan sarkar lai pui le lieutenant governor ne na in ti buai reng rengin hun in hmanga tuna Trump ni nan thlantlin ni le ta la tunma ang khan sarkar lai pui nen in ti buai chhun zawm zelang nge in inkar buaina hi atop to ang ti Delhi mi puiten hriat kan du ti in meiche pakhatin BJP tranhmel takin aron zota Kejriwal a chan na hi angai nom Aam Aadmi Party le Kejriwal chu sarkar lai pui laka an vui vain englai po in anin ti buai reng mai tia an soifo hi awam zia dik tak kan hriat fi atul khop mai Delhi a sarkar na kan siam rualin atir lam ni engemaza chung khan na nasa takin kan thok mana mase chuti lain high court in judgment ron ti chuakin kan thu nei na hamin ron chu saka he high court thu chuak ang hian Delhi sarkar file poimo zong zong cabinet ina apom sa vek to tepo lieutenant governor ina apom pui vele alo trulta a ti chuan LG sap hian kan file poimo tak tak mohala clinic chungchang te CCTV camera chungchang le ruam man na thatak tak tam tak cabinet ina kan pomsa vek to ho te po min pompui tura kan thonin sign du lovin alo ti khotlai zela chutiang file te sign tir tur chuan a chen na ina kan kalin akut le ake te kan vavuanin kan vangen chiam thina mase chung kan ngen na te po enga ma a angai lo hnu chuan nor kan huai hota nor kan huai hot hnu chuan a sign vele mai zel chuwangin kan nor na le kan lung oi lo na kan lan tir zong zong te hi kan chung ko tan le kan party tan ni lovin mi puite tan in electric bill ti hniam tur te intana CCTV camera vua ani theina tur te intana mohala clinic hon ani theina tur le chandang sang sang wang te ani a mase tuna chuan thulom om tak kan hreta nikum masa a Supreme Court in thu chua siamin police law and order le ram leilung ti lo thil dang zonga chuan lieutenant governor ne na kal kher ngai to lovin kan thu nei na min ron pelet le ta a chumi china chuan chakzokin hna kan thok thei le ta ani in thana hnaya wanga vote zonna na hetiang hna te hi ron thok thar hluai kan nilova kan power kan hmulet le hnuwa tangin chakzokin hna kan thok thei vele mai chau zo kani ti in chumi hnuwa zona hnung ber zo tu in Mr. Kejriwal Delhi mi puite hi BJP laka anlunga oi lovin
BJP an hne hle to ni in isoya mase Lok Sabha in thana BJP tho an vote le si a enge omzia ti ina zota Kejriwalan rampuma Lok Sabha in than le assembly in than hi thil thu mun ni in mipuin an ngai lo ti alang chiang Odisha in thana te po nikhata rualin Lok Sabha le assembly in than hi nei ani a assembly a twal chung party vote tu tam takin Lok Sabha a chuan National Party lian an vote le treu tho ani kha chutiang chuan assembly le Lok Sabha in than hi mipui ten an thir dana danga state huapa party thatak tak te po rampum huapa eng thamma an ni lo awangin mipui tam takin vote thul an ti lo thrina mase assembly in thana chuan antana na thok thei party tho tho an vote le thrin ti ina changa atop nan Rahul hian ani le tuna hian campaign hun vor top kan thleng mek ani a seat engzat nge in lak thei in rin ti ina zota Kejriwal hian kan na tho awang hian mipui an hlimin ka hria a seat tam tak min pek ka ring ti ina chang acha nang nge hian eptu lam le centrala sarkar mek party ten thei top tak meu chua an be chung po in an na tho te awanga Delhi mipui an lom em awangin seat som saria som ruk pahnih lai an pele ani ti kan soi fo kha Times Now mai ba ka hian National News Channel dang tam tak po in Kejriwal hi mipui ma kom na le zona hun nan mang nuala azot tu ten enge mo manga han be viau tum thin ma se mipui lamin Kejriwal hi an thlop tha thin hle a chung midangina an kom na te ro chu kan tilang vek seng lova nga ila next video dang thatak nen in mu le kan tum don nia mang tha vek ule